LBS Special Report iinaron thlentu te chu LBS Kia, LBS Motors, LLP. Infinity Design and Construction hi imamo huna lawmawm tangkai ve don nia. Yamaha RX ZR125 Hybrid Honda Big Win Liu Thei Zong Zong a cheng sing khat sang he zera discount oma he discount he kumsom paria da chunga kumsom ni panga in garden and clean the ni Sibayule vo in hi April ni somni sang ni somni pali in rin ni ania voina hian Undivided Zemabawk YMA tia tuna chuan branch som pathum zet mai anom toni tun ma chuan veng khatan ni thin ti chuan veng alo lian zela branch hrang alo ding ta a ti chuan branch som pathum zet tuna chuan an ni toni chung branch som pathum te chuan bawlhhlawh Thenfai run pui nei te ngon tia voida hian hnatlang turin an chuak khoma an thom kan lo hria ke ni po min som chi lo na bengwar wa chu ve teng a kan thil veile kan ngai poi mo em mai kan ngai mo em mai bawlhhlawh he tiang kan pai dar mai Thenfai tu man ni chuan kan tel ve na tur niang kan tia ti chuan hei kan va pan ve ta chota tuna hian hei kan bultan na tur mun Muthi lui le Ramri lui in fin na lai bora kan mekania Zemabawk North branch huamchhung ani tiro tilai kan na lai ti chu ti chuan helai kan pia hi hei zuang tuiram helam hi muthiram ti chuan solai kan pia son Muthi lui aron luanga helam panga hian Ramri lui aron luang ve thunga helai hian kan hanin khom phot maya heta tang hian hlop te kan hanin then daranga group te in a thenin ta tang hian an char chawanga bawlhhlawh a thenin solama Muthi lui lama ti chuan helama ti hian a then an chuk thlanga helai lui kor hi tun ma chuan a thiang hlim em thina chakai mei cher chit na han ten mang thina tiang chuan lui dung nung cha dapnan tam takin bar mu nan an mang ve thina ni tuna chuan a ti ngai na to lo a lui dung hi bawlhhlawh lu tuka kan thi trop nei lu tuka chung te ni wang chuan voina hian Thenfai na kan thok dor ani chu mai chu ni lova helai lui dung a bawlhhlawh zong hi robahok a sur chang in tikhan bawlhhlawh hi len thla khuta tuirial a lu thla a kan soi fo thin kha tuirial lui dung ti chetu ni ta ni ti chuan luang thazela khulaya tuirial hydel project kan hydel project nei len ber kha khulaya khana lut khom ta vek maya kan hydel project kan thil nei lutak mai thil thatak mai khu tuna kan bawlhhlawh pai hianin siltation na salu to ka wangin ati boy me kan ni ti ta kha han soi tel bok taila chung te chuan ngai bo ni an khotlang hian a lawmawm khop maya ani hi pusilal rin nunga ania purin nunga hi Zemabawk North branch YMA president ania voinan hnatlang tur chungsa po hian ahmala tu berle har kai tu nin ka pia ti chuan hei branch som pathum zet kha inin ko kha ani a in tamlo ang reng riau voin hei som nga vel bor ni ka ria kan chiar sina ngatinge kan van tamlo ang reng nge ni chan ne hei voin hi YMA anga kan malak na hi voi khatna nia April ni som pathum khan branch som pathum OB joint meeting kan neya voin ni som ne hnatlang tur he kan rela amaro chu branch chen khata chiat tok mithi pani nei te tin thina alen chiat in chiat huam that ngai te kan lo nei nol maya hnatlang ngai tuirial lama te tin Zemabawk west lama te tin zuang tui lama te chuang pui lama te chu tiang chuanin enge VIP program kan lo nei sia wena hian kha anon tel hlei thei lova amar chu Zemabawk no tele Muthi te le muan na branch te mi somnga the thowena chu kan han hnatlang thei ni kan voi khat na tur ania kong du thula sam chi lova roina hora ati le huna chuan kan tam thei do na voi ni hi chu avoi khat na ni boka tamlo awareness khatak tamlo mai la kan phura ati le huna chuan
kan tam hle kan ring ani kan chang hle ni su ni mai oh tilai hi a bawlhhlawh hi turu viu thinem furlai ten engtin nge ni au nia lang pui ki mu dan hemi ramli lui kan ti hi Zemabawk le chuam pui in rina lui ania ramli lui kan ti kha king lai mandir tha zong zong chuam pui le Zemabawk pang per zong zong thlir lu thak na nia chon helam hi muthi lui ania zuang tui le muan na le muthi ram lampang atanga ro luang lu thla nia he ta na chuk thla khu ta tui rela fin thla chuwang chuan nu hi deng lui nge ming aput hemi fin thla hi muthi lui ni thla zela muthi lui ming kha put muthi lui ani zele khu ta airfield chuwa khuan tui rela zom thla ni ole alom ome hei voina na kan han tran don ania hnatlang en pa in ti khan comment te po kan han nei chho zelanga atul angin interview te po kar laka kan nei chho tura kan ngaya chuting chuan voina hian hna thatak mai hela hian bul an han tran chho lawmawm tak zeta faina kawngah hian mizo thalai te kan har chho sawt hle mai ti hriat theia helai mun kan pan na kawngah po hian helai kan kal kawngah Bethlehem veng sahuan lui kan ti khalai hmuna khan KTP pastor bial KTP te an lo in mukhom chek mai ti khanin bawlhhlawh char hnatlang an lo nei ni a lawmawm hle maya in ti mu chi ni hetiang hi faina kawngah thei top chuak tran kan lak lo chuan mizo te hi kan hmai bal reng don chuwang chuan nam hi sel ni tur chuan kan hi sel na tur chuan kan fai angai engpo ni se hnatlang kan thir chho lang Undivided Zemabawk branch YMA som pathum hingin lom thu ka sil cheu de kan chi bai teng se ho kan lom le mai in ha khom na tang kan han chho hei helai hian an sar khom at hian kong luisi ra hian an chop khom zel don ani phot mai na chu chuna kina hian an la khom le don ani tura kan han nga ya helama hian kan chho zelanga ti chuan hei a lui hi duam khop maya hei hela hian bawlhhlawh tam em mama tammo hei no pangte te po tila hian hei bawlhhlawh charin aron hnatlang an van fel em ve o kumai zang ni mama nang pakhat hei again ke korbul pol har zo kum somania pakhat zo hi kum som pani ni no pangte te point heng kan bawlhhlawh pai du da taka kan the thang thin ten poya khoi zia hi an ngai mo tlat mai ni awan lawmawm em o hetianga hrang thar nakin lokat langwal ani mei tur ten heti tak maya kan bawlhhlawh puitling zawk tena kan the dar an ngai mo atiang anga aron hnatlang hi kan lawm em ani hi hruai zela hi hruaya ani hruaya ve ni an fel hle be kun zang ai ni kha kun zel som pani nang som pani thau hruai zela le hruaya te hi kum som pani ve ni an fel khop mai hetiang rual hian puitling zawk ina bawlhhlawh du da taka kan paina kor ati siat dan le ati bawlhhlawh dan te hi an mu phave vek maya thur takin voina hian hnatlang turin ron chuaka hei bawlhhlawh lo thian mol mai ni tuna hian hei lama hian kan chowa ramri lui lam tuna hian kan pan chho ni fel tak zet no pang fel deuh kan han hu chowa le kan chho zelang nim kara te hianin ti hian plastic bottle ruak hi lo tam em mai he a han hai dewan the chuak mol maya reilo te chungin he ti za hian ron the chuak ani tiang khan bawlhhlawh hi atam khop maya helai tuna kan lui zo chho lai tak ramri lui tak hi chu leivung lamin ati chehran lova angai mo om ber chu tila hi chuanin heng troi theilo bawlhhlawh ron tol thana sa hi hi angai mo om berani an tia chu thilom dan ani moni sela kan chho zelang hei han hai lek chuan heng lai de po fai fu ke mo kan tia kha bawlhhlawh lo tam viu mai ni mo Hemi lui chho hrim thim hi tui te poi thiang lim takin a luang thin ni sakai te ngakuai ten chi thin ni ke ni ai u zok te soidan phei chuanin sanghaman ten no pangin ti hlim na te hen chunga chuan kal thina ma se tun nuwa hei kan dor tui bur te kan han nei thara hei heng te hi I seng hoi mai lon kan pai top zela kom thang lama te kha kha ta hen kan lui hian tur ta tlat mai ni
chu YMA hian kan han ngai tu wang khanin Thenfai neih thain kan ria tin Hemi lui chak lampanga om thuam puite zuang tui imrina om zong te po Hemi lo hriat sak sela Hemi lui hi thiang lim theiang ber tun ai na sa zoka thiang lima kan man theinan i tan min lo lak pui se ka du khop mai chu kan soi ve zok ani e ma ni ve nga theu han tran lai la tin khoi muna po helai chau lo po Mizoram pum puya kan lui na renga i kan bawlhhlawh paidan tuna hin film khur tlangai la troi theilo reng chu pai lovin a boma daila thattakin seng hoidan ngai tu tlangai la kha aduam khop mai han hoi satlia mai chu na fai vu ke mo kan tia teu lo na samai hei nim khat hian an han keu hle ka tian hei bawlhhlawh kha ti hian an thor chu ngal mol mai ni ti chuan hei khopui thli bawlhhlawh kha hei heng lai ka din na bul te po hi a invet moi khop ma ta tiang hi mu tur om nol ti han hi lampang hi hoi cholok te hoi cholok dai la thilama khian hnathlang eng mo sa phian bung mol mola hei he lai po hian hei kha tam khop mai tlai po hian hei lo chung khoma heng hi nakina an la pai fai le don ani chuan hei mau hung bor hian en tai la ti hian pui lik lek takani in bang nok bek na sakhop mai heng ta hi ti hian ro bo hokan sur chang chuan ti hian bawlhhlawh kha khopui bawlhhlawh kha ti hian ron len thla a lamah hian la han chop nuk bo ki khi la khian enge mo sa chu ta khian an chowa Ramri lui hi anuam em maya hei tuna phei chun kong puin thadeu moi na po tha ro to ke ni po bolero en thiang kan tlan thleng ani khulai lok thleng khan ti chuan heng kong te hi ti khan an la siam tha zelanga concrete pavement ala ti tur ni om taka kan ngaya chung huna phei chuan tiang lai hi hei han len khothon han len wa chian te nen po lui han kalnan rem chang fahan mai ni aizol khopui dai lo he tiang lui tha hi omani hei amai ro chu kan ti bawlhhlawh em maya a bawlhhlawh luat tu ka wang hian a moi tur angin a moi theilo ani chau zoka a lui tha tak mai ania tuna hian hei Thenfai na an thok me kan ya hnatlangin ti chho chun zom zel po achak khop don mai hei hi bultan na nia ati ani china khan branch north branch YMA president khana soi to an bultan na chawani voin hi chuan an la ti chun zom chho zelanga chuan a lui nar lama om veng enga mu za dat oma khanga cheng mi pui te khan ma ni theu loi ngai tu ila kan bawlhhlawh hi kora bom liam mai kan ching tlata ta hian poina sa taka khoi ani tang kha isimang u hei helai po hian hei heti han en mai hian atam bak lawang ti mai turan yam asen han khor tak taka lo tam ngang maya plastic botol ruak hi tam em riwat mai ni hei char mo mola hi lama khen fen chun chho to ni a lui anuam ani hei lung pui lian pui te oma khok roka moi em mai a tui hi thasi i hum hal teng u khai tiang lui tha fai takin en kolila ke ma ni tan vek ani don ni te heng lai te hian phom hnu chia ain bang nek nuk maya oi le ma boi thak takani hei he lai te hian hei thingluang in kham phaya amoi lo ani te ro so ti son bawlhhlawh khopui bawlhhlawh kom thanga kan the thak ri ngot kha hela hian aron mual pho ta hle mai ni hi ta hian aron inzar tha hnek nuk mai simangai ni kan thil ti dan thalo kan simangai hei kan chho zela Ramri lui kha kan chho zela hela hian kurung moi em mai lo omani a boro dai ngang maya khi chaklama tang hian thli aron tho thla ni dai song mai helai kurung hi moi tak zet ti chuan amai ro chu
lấy vuông lệ bộ lộ đang in ati bor bang le ti ro chu hiat thei ta ni hela hian han lu chho thati la hela kurung hi ta khian khi ta chak fe thang khian hela kurung hi ti hian a chho ta a hela khian in leng ki ra oma ke ni chu kan chho thei to lawang hela hel tur chuan a sira tang hian thui tak hela ngai do na hela thlang hi kan du tok ri mai anga he lui hil a hlu tak zeta tun ma phei chuan lui tui thatak ani thina ni ti a hriat theia a chan chu he tiang taka kurung lungbang mam tha le tui sul nu moi em mai bu tur a om theina chana hi ya fur thalin tui tam tok tok ta hian a luang thina chung chuanin he tiang anga lungpian zemoi lungbang moi hi aron siam chuak ta chau ania tuna chun tui hi lo tlem zel to a tun haya ro tlem han sur khan tui het tam le khat ania helai lui lu takani he bawlhhlawh hi ta hian an lo char khom le to ta hian engemaw zat an bom khoma helai kurung chunga rongot po hian botol ruak an mun hem man hle mai a troi thei chin chu an ho tu ta hian tun trum chu troi thei chin chu i pot chuak lo mai ang u thom no ti le khatiang puan te po kha nakina chuan a troi ral mai do na troi ral thei lo tur kum zatam tak nuwa po troi ral thei lo tur botol kan tui botol ruak botol chi thang ruak khatiang chi hawaro kha chu mai mi lo in char khom ang uti in anin puya chu don khan chu wang chuan hei botol ruak hian han tin zon deuh bi kania helai kurung kuam ringot ta po hen tia kan hu phak sila hen ti za ta tam hi bawlhhlawh char khom ani nuam khop mai hi lui thatak mai lo ni puzaming thanga ania Muthi branch YMA tanga ani hiron kalania jo helai group khat zinga hian ani hi telani puzaming hey we kan hnathlang hian comment ve him te a bawlhhlawh yangan char hnathlang hi mo hei vini hian Undivided Zemabawk join YMA te buat sain lidung Thenfai Hnatlang kan han neih azong chang thak le amai ro chu ami puite kan in en let na tu tam tak thil a omin alanga cha chuan kan lidung te plastic le engemaw bawlhhlawh tam tak tu ma te phei chuan ei zon na nan man thin kha tu na chuan ei zon na man tlak lo ani ta mai a chung ta chu ati nok tu chu mi hring tho kan ni a cheng te kan ni chu wang chuan he tiang lam ko hian kan film kur deuh angai le maya chu voina po kan hmu a chu wang chuan voina po hian he tiang ang hnatlang han huai hoti an ni a tin voin hi tho khatna ni a tho ni na chun hei ai tam zok te po tho chu han in be sei ta ila tin voina kan hetilaya kan hnatlang hian zoram mi puite rilruwa hmong a thalam zongin nei se ti hi kan du ber ani Honda Big Wing Liu Thei Zong Zong Cheng Sing Khat Sang He Zere discount to Oma He discount he kumsom paria da chunga kumsom ni panga in garden and claim the ni He mai ba ka hian CB 350 RS le haine sa kum bi the omlo win Cheng Sing Khat discount February ni som ni pakwa thing om do ne He kan bike CB 300R CB 300F CB 350 Highness le RS how the hilon in lak the veka two wheeler industry number le om sunu win apun interest hi 6.20% in ka ke Infinity Design and Construction hi imamaw huna lawmawm tangkai ve don nia video ai mu hi scaffolding leilon do hunarem khoma theater le mai thei ani Infinity Design and Construction hian sliding and folding partition soundproof wall leadership Delhi le Mumbai atangin an nei baka Northeast Seven Sisters leader an lani cheu construction aluminium steel stainless steel furniture workshop le adangte an nei kim le lal rem moya ania zong tui branch YMA secretary ania chuan hei voina kan hnathlang hian ani po tirte tran tel be phat bawlhhlawh char hnem to khop mai engem hon comment ve him la thanga hei bawlhhlawh chungcha hianin tunlai thalai de kan thang har riau ni te po hian la lama pero comment ve him te che hei karma sakhanin Undivided Zemabawk YMA join committee kan neih ta chuanin hemi thui kan rela ti chuanin hemi huamchhung hianin
bawlhhlawh Thenfai hnatlang neih ni se kan han ti a ti chuan hei voina branch hrang kan thawk chhuak thei ani a amai ro chu veng chhungah te chiat tawk te le enge mani ruaina ina ti chim ang chi te kha tam tak alo awm bawk nen sak that na tlang in sak that na tlang te ka han nei theia ka han nei a chu tiang vel te chu ni wangin voin hi ka han lang tam thei vak lo a amai ro chu he kan ngai poimo tlang a hei YMA te nen kan thawk chhuak rup ani a lawmawm kan ti khop maya he tiang tina chang Zemabawk lam ten han hria te hi lawmawm kan ti khop mai ti ha kan sei du boka tin in ti mu chi nin kan hria a hei kan luidung te hi top khop maya chu voin hi kan tam lo viau na na mai ro chu a thawk chhuak ang te hian thahnem kan ngai khop maya a lawmawm kan ti khop mai a mai ro chu a lepeka chon hei ai tam zok te poi kal kain bai sei ani ti kha kan han sei du a tin hi awareness campaign tan pon a tha khop mai ti kha kan han sei du bok ani e hei tila hian YMA chang mi panau pang fel tak tak ta hian an lo om khoma on lo om khoman tila helai li bial te a hianin an lo dai pop maya thom non phel veka achan chu sola sonin plastic bottle ruak troi thailo hai no khom treu ma chu an lo bitumani chan chu tilai li hi dai tur chun thom no phel ngai tlat sei peso le me helai hian an thom no hian phel ta hian an da sewa te so tilai bawlhhlawh ha an charangat ngat mai ni ti chuan a chak ber hi hruai ha mi kha hruai zela chuan a pia ber so hruai a chuan ruat kima ni an fel hle kum som pa ni emin ni kum som pa ni vectro kum som pa ni veng ni hei ran pot chuak ani khan char nem to sin so tilai tuiwa dai lo thei kha ni lawa he ti hian wow kaman ran pot chuak ani kha pui takani an na to hi no pang te in he an thian pa pakha thian ta hian an mamo tian ni hian lo la khom wat thunga tuai ming ve kha buya lal rin muan ani ve thunga ni hi chuan tuai dai ve lawa thian te mamo kha lo supply zela an fel ka van ti tak mi panau pang kum so pa hi mi lekin puitling pui nu chang pachang nula tlang wal te na duda takatia kan botol ruak kan the tha pop mai thin kha helai hi ron thleng tha an ni hian an Thenfai ni hi an ni hi chuan bawlhhlawh an pai ngai ka ring lo a pai na tur lowa chuan an ni hi chuan bawlhhlawh an pai to mia lawang heng rual hian ron tlang wal huna an ron la tlang wal huna chuan hatiang rual hi kan nam hian fai ni mel kan la ve nge yang ti hi ke chu ka be sei tlatani Muthi lui lampang hi a drop bi khop maya Ramri lui ai khana drop zual bi kem ni o ti thaya a bawlhhlawh hrim hi bottle ruak plastic bottle ruak mai ni lovin thom no dang thil drop nok dang mel mu tur tam khop mai he ti hian tuna hian kan han chho zelania hnatlang kha kan chak fe khian an oma Ramri lui lam kan han kal to nuwa helam pang hnatlang hi khonge in cover ve hrim teng kan tia hnatlang ho hi chak fe khian an thleng chho to ani mel an ho tu te hianin tun tum chu troi thailo bottle ruak plastic bottle ruak kan ti ang chi te le khang bottle ruak troi thailo ang chi kha ngai poimo zualila thom no lui thom no sia ti vel hi chu to chuak duri lo mai la te khan han ti deuh khan kan thria mar zo yang hian in luidung ti top tho maya ai ta ka then chuni se thapop tho mai mole hen mel kan la pu phari lo tlat helai lui po hi a lui hi nuam em mai he kan huang hian lung pui lian pui ten a in sir khep khup maya akar a khan tui ti hian luang har mai ni peng lui te hi lui thiang hlim lui thatak mai ani Muthi lui on ma chuan heng lai te hian lui dung cha chak ai chengkol sangha hanman na ani mar chu tun chuna bawlhhlawh lutuk khatiang ang
han ti na chi po khan ni to lo wani a lui dung nung cha te hi ei tlak ram ponom to nang chuwang chuan tang rualila heng lui dung te hi ho u chiang hling takin vongila itinung thar le teng u thei top chu tlangila ma ni thewa bultranila chungwa bultranila veng chunga bultranila tu tiang chuan YMA Hnatlang angin MHEP local council kan vai kan tranangai ni ko kan ho thlengin bawlhhlawh chungchang a hian zir tur kan nga tak meu ani Muthi lui lam kan zo chho zela hei bawlhhlawh mit tikham hu tur la tam hle maya a botol ruak chin deuh hi voin Hnatlang hi chuan an han Thenfai ni deuh chawa bawlhhlawh lo tam ngang mai khing lai lungpui chunga te khian ala in bang hek nguk maya a moi na heng hianin ati chi ani ati trop ani chuan he lampang sir te pawh chuan hoi phei tai la khi a heng an la lon chho lo na khi nim ne na in pol chuat to bawlhhlawh hlir be han la khat ani natlan le peka chuan khing te pawh khi fai to tur ngai tai la chuan he lampang ka thut na hnung hi han en teng hei hela hian bawlhhlawh hi eng generate nge lo in check khom tong hei helai mauro bron tu tha heng te bawlhhlawh hian te hian a bo chu moya pat ek ne na in pol chu to ni heng bawlhhlawh hi Thenfai vet ni ta se he lampanga phei chuan hei satha enge nei ip niom tak te pawh pawh hei a om tiang khan in han bi chian deuh chuan ala fai lo na sa em maya hei voina hian lai Hnatlang duang takin an in dai tok lo te pawh ani ve a an han in then dar sang a Muthi lampang lui hi mi som panga borvel in han bo chowa konge in pan chowe hrim teng kan tia heng lai hi an kal to na hnu ni chuan kan hriam a se thaklawa tang khen an ron bei thadon te pawh ni ma na a bawlhhlawh reng khop mai an lo thleng chho thui to ngang mai a thaklawa tang in ti chho ti na mi heng lai a bawlhhlawh hei an a lui ti bawlhhlawh top nok in bang ngek nguk mai hin khan kalkan deuh em mi helai hi in han thil lok khobo a plastic chin hit voin ni bi ka tan chu ti photi lan ti dawa heng bawlhhlawh lain bang ho hi chu ni danga te lati le tur lati le ni yo fa chobe bole tro nia hei chop thei hei chop khop mai ba heng a in bang a hian mo troi thei lo tam khop mai nia han en chian hian mo tro tam khop mai hei voin Hnatlang an duang takin an chuak nem lo an soi to kha veng chunga chiat neu khi ina ti chiat thom that ngai Hnatlan ngai te a then chu mi thi nei te pon ni chuwang chuan voin hian duangin kan thok chuak thalo ani an tia maro chu kal ang ten ha hle mai hei an trang khop mai trang takan ni hei to pinan ben ha to ngo tang kari hei ti hian an vom khom zela hei hian akina ti hian ipan la khung don ania ten vom khom ta zela an la khom don ni tura kan ngaya bial khat leka po mun khat leka po ti za tam hian vom khom ani ti chung hian in heng laia pon chia le puan lampang chi in bang nok hang kha an la kal kan zok ma ni lai lui hi be fe thamating yang lim tak fai takat nge ni lan tir le tur chuanin nasa zok be ngai don ani voin thok chuak ten fa om tak zeta ano mai lo khop mai be na sa to ni nan chung khom zela he chung khom nem to vi mai lai ringo ta po tang lama po khon tam tak chung khom to ni an pel chho zela yo ni hi mai kala ni Muthi brand chui me changaron kal nia Muthi chang hin sa phang nge voina Hnatlang chuak chu somni mo tok chuak thale mai chanem khop mai aveng mal khaya chuan Muthi hi thok chapeng ni tra ke chuan hei hi Muthi lui ani ya tu ma alan dan le tu nei hu dan i han khai thim che khoi mình xây chết tu cả xe lâu na tu mai cả là cái vắt ngay là mong lắm cháu khoảng cái là na làm cái chỗ hay
alo bawlhhlawh khop mai a bur chia chau hi kan thar deuh a voin chuan a le pek a awm nei chuan ai fai a malak te pawh nga in ka hria a hei luidung a bawlhhlawh na sakhop mai tun lai ei ruaron voi hnih khata sura luidung a bawlhhlawh em em hi kan in zir chian deuh chungai kan in fin chuah ngai ning ka hria pulal ming thanga ania Muthi branch YMA secretary nia ei voi ni ron thok chuak tha le mai a lawmawm em ti chu hetila hi Muthi lui ania in kho hian in thli bal pha ve vi em hai hei hi ming hi Muthi lui ania amaro chu at ti bawlhhlawh tu le a chorma zawk hi chu heng Zemabawk le a chevel zuang tui muan na kan ti te heng I zuang tui veng thar te lamah zawk hi nia Muthi lamah tang hi chuan kan ra le lam zawk a Zemabawk ne na kan in rin na lui lam zawk ani a hi mal ni thi lam hi chu helai belamai na kal lo ni mo o pakhat ma lut lo helama hi chuan hi mal ni I thi lam hi chu kan khuamchhung lam chu soda Muthi tlang hnuai lamah dei khan oma heram hi chu kan thi pakhat ma tel lo helama hi chuan ani tak chu lampang in khoi na in thli po chu bawlhhlawh ve thawang a ai bawlhhlawh lo he bawlhhlawh mo en kan ngam nang ni chu ni control tha ni mo ka hnatlang hi kan nei ve le zau zau thina hei VC te watsan lam huai hot te hian ni zain ho na kan an ti anga tang te hian chang le mi pui te hian hnatlang in kan village council lam ten hnatlang an kowa chu ti anga te chuan kan ti fai phin lui kor te le kan khuamchhung shim te lawmawm hle mai pulal ming thanga hei en kan ngam ti tlat mai en an chou tlat ngam khop mai hela hi an thli an ma ni khothli bawlhhlawh khothli ani lo hela kan bawlhhlawh hui ma se chu ti chung chom voin hnatlang a hian akal thaber branch an ni tlat final ma hian Muthi hianin nge ni man hruai kan ti lo thei lo en ton tlak an ni kha kan tar lan rim sang te pawh han hmang tai la thaw me chuan hetila hi a lui bawlhhlawh hi hei a botol ro deuh chau hi a han hma voina hian a bak hi la tam khop maya a lui hmel mang ki moi lo ti trok tu hi thapui tho a nakina hnatlang ala pe le tu te pawh ani mai thei ho tu ten ro an la relanga rem an la ruat tur angai la athange Yamaha Ray ZR125 Hybrid Scooter Petrol he ber Mobile phone ne na thlunzom thei ani baka asit ngoya thil da na zau thataka oma I him zok nan side stand iti thak line anum thei lova keji somkua pakua chawarit net trasi hybrid tharpui na puya wangin choba fuat anga a kongi la reilo te chungin chak takin atlan le ngal theia thatakin battery a in charge tel ngal bok ani Yamaha Ray ZR125 Hybrid an ni ho hi Muthi nula le tlangwal te an nia hei pa ho te pawh an oma an fel hle mai an taima an thok hnem to ni an ma ni kho thli tel mi lo hela hian ma se an thok tha em mai ni alawmawm kan ti en ton tlak an ni tulal hming thanga khan ni china sei te ni kho hi chu min ron en ro en kan chou ati hnia maya an khothli lui kor anti fai tha ka tokin anti fai reng te tiang hian an thi bal veng hai lo atia amuna indu le ran en ro ti hi mai ni long kan ti khop mai sei voina po hian athan hem ngai berbera Muthi kotlang hian tangtat andula te po an fel ani an tlangwal te po an fel an hela tha po ni sila hi an ko war ve pot ten kan tien ye het tilai hun zim te tang riot po hian botol ruak ringot an sar ko mania an tam zi het hian hei lo ten bom kho mat hian bum hal thur zel mai ni voi sa khop mai
bawlhhlawh charkhawm hi ruah hmanna fel tak neih masa khangai a ada na tur ipte in ruah hman angai a ten glove thatak te angai a atiang khan a phur chuah na tur te a pai na tur lam thenga biak lok tel sa khat te ngai thina chuang chuan hetiang ti zel tur te tan po chung te fiat tel ni sila a tha in kan fia a beng varnan kan soilang ni sila charkhawm ringot kha ani lova umal taka pai ani lo chuan a hadar le ngal mai don sia chuang chuan a pai dan kha mumal tak ruah hman lok angai ni helai po hian hei tam tak an vom khawma an charkhawm an vom khawm ani hi heng hi ipa an la khunganga an la boipui le fet tura kan ngaia ki ipan khai dur veka heng lai ruam tha muthi lui kan han ti suk tha te hi veng hrang baka khi lai a tnt chaka te po oma khang ho zong thlang lampang khan i heng hi boni sela kan tran ruala ema ni toka kan phak toka theu bawlhhlawh mumal taka theih thang na chang kan riat kangaya chutiang kan ni huna chuan heti tak hian bawlhhlawh min ti boi lawang kan mol pho pui lawang kan korte po heti tiang hian a top lawang ang hian kan hrisel na thui tak angong thei ani ti kha hriela hei heng lai de po hi bit ti khama tam khop mai bawlhhlawh chi hrang ti hian ai no khoma lung kara hian tuilian ina len theilo a bet nget deuh ho kha ang la hian a tang hek nguk mai ni khu thang lampang te po khu ni thowa a botol ruak hi an han tin zone dewa vo in hnatlang hian heng lai te hi an laron bitum le do nem ka hrelawa heng a po hian botol ruak le troi theilo thil dang mutura la omnual mai group thumin an in thena poni sela thir zelang ani hi puarlal ngak liana ania Zemabawk North Branch huamchhunga tangaron kalania ani hi central YMA policy member nilai ania khotlang khoi tulun pafel tak mai voina hian an hnatlang chuak zinga hian punga ka hi a senior berni ga ria ti mel han en mai po hian khum somruk chuang to ania ti chuan helai luidung po chin chang riani heti lai hi bawlhhlawh kan han char ten kan han wa kwala tun ma le tun din mun hi i mu dan han compare ve hrim te adang lam na savio to dang lam khop mai tun ma le tun ngei to chuanin tun ma chun heng lai hian bawlhhlawh hi ting hian om ngai lova thiang him tak hian a kala a luidung tui re rang hi in tlak vek kan ngei vek thin ania tun din munai ro hi chuanin bawlhhlawh han en re rang hen in tlak po ni to lova tin a luidung a te re rang po hi a cheng chle zol to a I heng a luidung hemi kong an siam a tang phei chuanin heng kong an phei a te hian a chen chu bawlhhlawh te po hi a tang te po hi tam tak te po an oma heng te po hian in enge a tlang turang te pon an ti tlang thalo boka ama ro chu kong a that chuanin mihring tan kong poi kong hi apoi mo wangin heng kong an kal te chu a lawmawm a ama ro chu a luidung han en chim hianin bawlhhlawh ero hi chu khochhung lama tanga pe hi atam hle nei ti hi chu hriat khop mai a an char nual to a tin mei ba ka hianin a bawlhhlawh ate ne han chak tur phei chuanin tun chu mai chan hun kan nei lova chin ang deuh lek kan an char ma saphat ania a le pe ka ero chuanin he aina sa zoka hnatlang chuak ta poi kan that kan in ringa tin tuirial le airfield hianin muthi lui chuala ma chan ron bei chho boka chutiang chuanin ruam man na siaman ni a ani hian khuinga ron thlen theiang ti ero chu kan thlova an thlen china ha chuan kan lunga oi vek tho ani vania chuanin ama saber ani wang hianin kha kanan sei mei ta se saber ania atopna ani lo tur ngai la tro na ni lo tur kan ngai ti chuan tuna ringot kan bitum rual hian kan nut sia mit ti kham tak tak tama heng hi nakina hnatlang puizokin la beilenga faile wa po chu kan tum le don ani chung huna chung kai ni po an la thok chu le tur ngai la thange
hela hian fatu hoin ron lo bola artui ten lo chuma in tur ten lo bot saya hei tuna hian squash lampang an bot sai me kani hela hian chome an chuma cho chun ta hian fak don ani be na sa hle maya voin hnatlang nuam khop mai hela hian in hei lui kama hian thlam nuam deuh mai pakhat alo oma ar te pon vul na sa ni hi ui te po ta hian hei kabula hian khualum boka an mutui hlam hlam atilai ui te po hi hela hian in hei puchan te na atlo tur om tak kun na thok tu te huanga an ti lan om tak tak ani hi vok vul na tur po so lai son so vok in te po thui tak tak an satlak helai lui mun rem tak mai kam sira hian hei in nom tak mai thlam nom tak mai chuda chun ei ron bol mek ani hi atira kan soi ang khan voin hnatlang te hi group thuma an in thena chuan ramri lui lampanga chho enge mozat an oma khani china kan en chho to kha chuan muthi lui kha ti hian an zo chho boka hnar lampang among lampang kha muthi lui zo thla zel kha group khat an om boka chu ho chu an na tho dan an bawlhhlawh Thenfai dan te amuna zuk en ve hrim hrim la kan te kan han chuk thla deuh na ma se an lo thleng thla thui deuh hlek to a khualum deuh bok nen i du tok mai ang kan tia chun chol te lo hun bok nen chuan ti lai thla ma hian hei i du tok mai ang kan tia ti chuan hela hian voina hnatlang ro pui tak mai ti hian an ni hian in ma an han la a veng dang tan po en ton tlak tak zet ni in ka hi a voina an thil ti hi poni sela nunga hian in a top kharna engem han soi chuak vele hrim hrim sela a tho me a tro nia ole hei voin hi YMA anga kan han chet voi khatna nia no sarum taka kan han rel thut khania tin branch then khata chet tok te le a thi na anem chet in han thom that ngai te ne te kan om nual nen duagin kan thok chok tam lova umaro chu kan voi khatna tu ani lova kan ti don chowa a to me turan ni lawa voi ni bi ga hi churin bottle hi kan han focus bi ka til dang thok dang hi chu kan na ti le huna te kan na ba kanga hei aya tam zok hian tho so le kan na tu mani tin voi ni LPS lam kan media te engma phut le be sei nei lova helai biron tro yoma ram hun nom lo taka lumkara kholumkara lon cha chuak hi kan lom he mai lon thum kan sei bol molani tin bial tu MLA khan engem ron tin nei nia kan bial to MLA forest minister bok puchate hian achul tula mana tin cheng sanga in niron puya chunga lom thu kan sei tak meu ani hole nia a no saruma puchate pon an hlet chop chil ve deuh chau khan hi ngai tu na man anei bak lova chuti anga no chi deuh taka vo in hnatlang hi bot sai ania chuti chung chuan ka cheng sanga lai mai aron the chuak thei kha lawmawm tak zeta hetiang hnatlan ni khuwa hian mamo tam khop maya amma sabera chuan bawlhhlawh a then chu hriam pui pui te po ania a zoom chi te po ani theya tin bawlhhlawh trop nok tak tak kuta khoi tur chuan glove chatak nei angai ni surgical glove hi han bun ma sapotila tui bawlhhlawh kuta lutlang lo tur khan izon achunga hetiang agriculture enge ni hei le huan lo ram nei tena kutna thok hoina an bun trin ang chi a cha deuh tel tu le bazar a tam mai a to lo khatiang kha han bun nan le bokila chung chuanin thil khoi kha a himbi kan nei chung te po chu mamo ani zela tiang chuan mai tuam nahi ti tel kham ma thakop boka chung te po chu kan soitel duwa tin chu mai ni lawa bawlhhlawh char khom hi a hmuna pai tur chuan motor trip chuangai ta a
chumi motor man te po chu langai le tha se la tin ei le in alangai boka chung te ni wang chuan hetiang ni khua hian tlom ngai thei anom chuan a lu em thina ni hetiang anga kan hnathlang chuak ve thei lo ni pon khonge asum lampang talin kan hnathlang ve teng ti thei kan om chuan khatiang khan thil kha a hlo thling thei zel ani ti te po kha han soi tai la voina Zemabawk Undivided YMA tun ma a veng khat ni thin veng hranga lo engeni indin ta brand hrang lo ni ta te chung brand som pas thum setina hetiang ruam man na neya rotna an neya voinan ti puitling thei hi an duangin kal tam lo ma se mi som nga chuang zetan kala chun ni chin lok thleng khan run kal bel te pon la omani chuanin lawmawm hle thoin kan ri a an bul tan na hian ra tha chuang e ang ti po kan ringa veng dang te pon en tona nei selila atra ome hetilai lui hi poi bo em na chu ti hian a chu khlazela helaya muthi lui kan ti hi luang khlazela khulaya ni tuirial kha fin tha tamaya helai bawlhhlawh lu zong hi tuiriala lu thlave kani chung te chu an ni hian an ve ema kan ve anga ya ti chuan heti lam veng mi ni lo tan po khulaya kan tuirial lui thatak mai kha a chiat chuan kan vai tan thil thalo ve kani ti kha kan thiam thei ome ole kha ti chin kha moina kan report don ti chu thei chu ni le phot te se LBS Special Report i inaron thlen tu te chu LBS Kia, LBS Motors, LLP Infinity Design and Construction hi imamo huna lawmawm tangkai ve don nia Yamaha harh ZR125 Hybrid Honda Big Wing Liu Thei Zongzonga Cheng Sing Khat Sang He Zere discount to Oma. He discount he kumsom pariya da chunga kumsom ni panga in garden and claim the ni.